Aizawl hi ai enga chang mek ZIT management san marite chuan an sound system sang sang tele an musical instrument sang sang te lon in apungom lovin por sang sang hna an pe thei reng ani tuna kan mu lai mek hi van lamani Aizawl bazar pui bazar tile dor pui biak in chak borvel van lam te leilam te ani hei en ula Aizawl kho pui hi ai enga chang ani voin ni hian mo eng vekin aqua hi eng vekani chomme ti mel moi na kan man thin mo ka tiang ai eng anga khana chang yani de tok voin ni hian mo rap thak khop mai thil thleng hi mo tiang hi leilung pian an nulama emo Aizawl ko machina ai etianga ai eng rongin Aizawl hi akhat ai ne top mai mo arap thlak ve khop mai tiang thil hi chu kalam mungai meu kalam mungai lo ka voi khan mu na le ton riat ve na liu ni amak ka ti e maya karon ser ve cheu ni en hena eng vek ane eng tiang kan sayang o dam lo mit liam eng kan tiang si kha tiang chia kha Emmanuel Mobile Repairing and Training Center, Aizawl Luangmual Venglai, phone number 8132-840778, 9862-246157. tuna hianin Aizawl mualpui Rajiv Gandhi Stadium ni chuala lampang site te thil thleng I mu tumin kan tlan me kane a thil thleng ai kan mu man lawang ti kan lawa tlan pain kan tlan lai zong camera kan lek lam dan ane tuna hin tlan pain mo ti an thla kan an la nia chuanin feel zat ve ai thu y tangin kan tlan pheya ni chua na lampang side panin kan tlan char mai ne tuna hian mo eng thil nge thleng eng thil chia nge mu to lo ti kha kan kal chan chuan ni don ani chuan khu lai khuanin India khu India helicopter ron tum thla ni khi ma tual zola mo ma tual zol ron tum thla maro chu kan tlan chak tok lo nge ni tual zola kan tum thla man lo ni kha atum lai kan vanang man lova tianin in kel chak lai lok ane tuna hian mo sumirem chang la in kanai kal chil ve ni tiang helicopter hianin mi hi pariat nge por ban chuang theng kar ria at rang ma lian deuh te tiang kha ani don ani mo tuna hianin a chung fan ver kha alavir charavir to phuna pasazar ten chuk don nge ni review lem lo mo minute tam ve tok tak cho viran ngan ria
mi ring pol la ron chok lo reng khu mi ko ei a chung vir a zo ma chuan passenger ten chuk ngai lo nge ni ngo chung vir top fel trep ti kan chuk ta in kan ria a chuang ate mo nula mel thadeu ten ron chuang donim an ron chuk anom donim en mai te e thlona hi kum tluanin Mizoram chim le chak lama a ang lau thede de bo chim par chaka kala khothang lama hi chona kalvak lo nin kan ria teng vel chone tuna hianin ron chuk fela chuang haute an hayar nge ni ngo hayar lawang VTN ti lampang te point ziak omin garia enga tingele counter motor te po hi unload duty ve ni live lion mo Aizawl mualpui stadium thlang an nuk nor kal tarwai roi me rit vak lo ni nga ma te an nor kal tlat me ul sam deun pani pali panga borvel lakin tigan ul sam ten an nor kal thei tlat me aba mak em zom ani top ani a call hi endi ka nga don ngani ngo in chunga an nor lo tatlat mai kan re thiam view lo nei ke ni lampang hi chuan mo ti kha ani deuh mai